Zanah pawh hian beirual thupui ang hian kal ila, kan thupui tur chu thuhretu nihna rah tuarna, thuhretu nihna rah tuarna tih a ni kan thupui hi. Chang chhiar tura ruat kha kan tantu khan a chhiar lang tawh a. Khami ang tanpui turin chang dang Philippi bung thum chang sarih ah hian ngaithla leh ila. Nimahsela, ka tana hlawkna tur apiang te chu chung chu Krista vangin channa ka ruat ta a ni. A ni tak meuh mai, ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni. Amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawm hneah lek ka ngai a, Krista ka hmuh theihna tur leh mahni felna dana felna chu nei lovin Krista rin avanga felna Rin avanga Pathian laka felna chu nei zawkin amah a awm ka lo nih theihna turin a thi nan pui a thiin amah nen a thaw lehna thil tih theihna nen a tuarna te tawmpuina nen ka hriat theih nan mitthi zinga ta thawh lehna chu ka Ka chang thei hram mahna tiin ka tan a hlawkna tur awm apiang te chu Krista avangin channa ka ruat tiin tirhkovin min hrilh a ni. Lalpan kan za tanga thu malsawm rawh se. Amen. Le kan an vah kan vah kan an vah kual. Nah hian report tur a kohhran te an hriat ve tana ka duh thil eng emaw zat a awm a, mahse khatiang khan sawi dawn ila hunin min daih lo a. Thil pakhat chauh kan sawi duh erawh chu hei ka kalna kohhran thenkhat khatah hianin Tunlai harhna hi a lawmawm a, Mizoram tan pawh ram leh hnam siam thatna, kohhran inpumkhatna leh inthlahdah tawh te chawk nunga inkhawm te pawh ngainat thar lehna i rah hlu leh rah tha i a chhuah a, a lawmawm a, hmangaih ropui kan hmu a man chhiar sen rual loh tih hla ang kha kan ramin kan chang mek a ni a. Chuti mek lai chuan he harhna hi Setana hian a thik hle tih pawh a lang thei a. Ka kalna kohhran pakhatah chuan Setanic hi biakin a riak ve tlat mai an ti a. An man chhuak lawk lo a, chu chu a hmain mi pakhat hnenah inpuanna lo nei tawh a, chungte chuan an zawt chiang a, a inpuanna pawh chu thlarau mi tak a dawp chhuah an en ringawt a inpuang lo thei loh kha a lo ni a, Synod Office ah khian ka kawm nual a, khatiang chi te kha Kohhran upa ten an hriat khan an hnawt chhuak lo thei ta lo va, mahse langin hetiang ho hian power hian lo nei ve hle a lo ni a, hmin eng emaw zat lo nei tawh a, then chu a inkhawm duh lo a, mahse upa ten an an zilh a, chutiang khatiang mi ni tih chiang taka an hriat khan a inkhawm duh leh ta a, khatiang te khan kan harh nai min pawlh buai a ni. Tin, nimina ka inleng pakhat chuan kan kohhranah chuan thusawi pawh ngaihthlak hleih theih loh khawpin sakei nen, sihal nen ah kan cheng tlang a, a kha kha chiang taka kawm ih a la awm lo thin a, mahse langin ih kan han kawm chuan ih tleirawl pahnih chuan inpuang a. A, i chhungawm kha nge ni? kan ti a, Lucifer-a ka nih hi, tiin ama aw ni lo khan a ti thum dut thei ni ti a. E, khatiang chi e te pawh kha kan awm nawk a ni a, engvang nge kan tih chuan harhna kan chang a, thlarau sual hian a thik hle a ni a. Hei kan kohhran chu nizan atang te khan hei zan enah te pawh kan lam leh kan inkhawm boruak kan en a, khatiang tak kha sawi a ngai lo a, amarawh chu hlauh takin tih thilah he harhna hi kohhran takin ih kal zel sela, inti thlarau mi bik emaw eng emaw a maksak zawng leh mite a aia danglam maksak lutuk ih lamah kha a tumah inti lovin tihian lungrual takin kohhran huang chhungah zalen takin thlarau par kan tlan ang a. Tichuan kan upa te, kan hruaitute kaihhruai nang zel hi a him tawk tur a ni tih hi hria ila, chu chu kan fan kual velna laia ka rilru pakhat kan share duh lawk tih cheu a ni. I zana kan thupui thuhretu nihna, nihna rah tuarna tih hi a pawimawh khawp mai a, harhna kan chan nen pawh a inhmeh khawp mai a, hei hi a thupui ziaktu sawi ang hian hemi thupui then ang hianin ih sawi tum ta ila ih a tha awm e. Ih thuhretu han tih hi kan zir tawh a. Greek hoin marturio an tih chu martar Mizoin kan tih hi a ni a. A awmzia chu Lal Isua thu hi beng a hriatna mai ni lovin, ka a hriatna mai ni lovin martar huam khawp a hriatna, inpumpekna khawp a hriatna, thih huam a hriatna tihna a ni a. Martar chu kan hria a, chu chu Saphovin witness an tih, thuhretu kan tih hi a tawng bul lamah chuan a ril khawp mai a. Isua chu ka hria lawm tih satliah a ni lo. Kan hriata kha kan nunpui anga, kan thil tihah a lang anga, miin a nun leh a thil tihah hian Isua hretu dik tak a ni. Min ti tur a ni tih kha thuhretu awmzia a ni a. Tah chuan hei Lal Isua pawh hi khawvela a lo len lai khan Kraws an khen beh leh an man vel lai khan thuhretu a nei lo. A huaisen deuh deuh ih Kraws bul thlenga lo kal hmeichhe ho awm chum chum ho te kha ih an lo kal a. Mahse khang pawh kha a Trik pawh ti ngam lo khawpin ih an awm a. A zirtir 12 te kha khawi nge an awm khang hun lai khan tih pawh hriat a ni lo a. An bi bo a, an tawm bo a. Lal Isua kha thu hretu nei miah lovin Kraws ah an kheng bet a ni tih kan hria a. Tichuan hun a lo kal zel a. Ni 50 nia Thlarau Thianghlim Pentecost kha a lo thleng ta a. Nichina kan hruaitu chhiar ang khanin Pentecost ni a lo thlen khan an sualte simin in lam letin Lalpa lam an hawi nasa ta em em mai a. Khatih lai khanin mi sang thumin ih baptisma an chang a ni tih kan hria a. Chumi awmzia chu A, a kar hmasa hmasa leh lawk a, Kheng bet rawh, kheng bet rawh tia au tuar tuar ho te zingah khan thih ngama Isua thu hretu mi sang thum thlarauin a rawn siam ta a ni. Chuti nih chuan keini pawh hei Thlarau Thianghlim kan chan a harhna kan chan mek lai hian harhna hian enge tum kan tih chuan Kan lam tual mai ni lovin kan lam tual piah lama kan eizawnna kawng hrang hranga Isua thu hre turin awm nih tir hi min tum a ni. A dik takin kan ram hi thu hretu nihnaah hian kan duai hle tawh a. Office lamah ni se hlemruk kan ti. Kan politician te kan ring zo tawh mang lo a, kawng chi hrang hrangah mipui pawh kan thiam bawk lo. Biakinah a ngel ang atin kan thu a, pawn lam erawh chuan rinawmna kan tlachham a, hmangaihna te kan tlachham a, dawhtheihna te kan tlachham a. Chuvangin kan ramah he harhna ropui tak lo thleng hian kan lam tual piah lamah kan office uak te, Kan tualzal nun te, kan association zawng zawng kal bang te thlak danglama tih danglam hi a tum tlat a. Chu chu zaina kan zir. Thuhretu in a tum, harhna in a tum khama lamah khanin kan kal kha a pawimawh hle mai a. Kan zirlaibu buatsaihtu hian Thuhretu tih kha kha lam hawi zawng khanin a chhui a, chu chu tum tak pawh a ni awm e. Khatia Thlarau Thianghlimin a tih huaisen khanin heta mual daih chhung tlan chhe thin kha Juda puithiam ten man an tum a, tihhlum an tum a, an hual a. Dolung leh Tubauh inkarah Kristian te lawm pawhin an zam ta reng reng lo. Petera te phei chu a pawng leh zual a, Nangni in duh loh Isua kha kraws a inkheng bet a, Pathianin ni thum nia kai tho a, keini hi a hretu kan ni e, tiin sermon a thlak pap pap ngam ta a ni, Juda ho sakawlh zingah khan. Tah chuan vawi engemaw zat an man a tan inah ten an tan tir a, mahse van tirhkoin a chhan chhuak a, temple ah bawk thu a hril leh thin a. Setefana te lungin an deng hlim a, Paula te pawh martar in an thi a, Lalpa unau Jakoba te pawh an thi a, thu hretu an nihna kha tawngkam mai ni lovin nunin an hria a, an thih phah ta a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim hnathawh an chhawr hle mai. An lam hlimpui piah lamah, an zai tuina piah lamah heta hun takah Hlebru ka ṭulna hmuna hlebru lo Lal Isua vanga kalsan ngam kha thuhretu nihna pawimawh tak mai kha tirhkoh te hian an chang a, tuarna hmunah thuhretu nihna kha an thawk a ni. A pawimawh hle mai a, i a tirah Lal Isua'n thuhretu a neih loh lai khan tunah chuan Pentecost ni lo thlen chuan Mi sang thumin phat lo turin a thual hre ta a, a piah lamah a nu lawkah mi sang ngaiin an hre leh a, thuhretu an pung ta tual tual a, tunah chuan khawvelah hian Lal Isua thuhretu chu sakhua zawng zawngah kan tam ta ber a ni. Lal Isua'n thuhretu a ngah ta ber a ni. Chu chu thuhretu nihna kalkawng chu a ni a. Tihian thenkhatna hian taksa tuarna a ti a, taksa tuarna. Taksa tuarna hianin hei Rom ho te khu tun hma khan Kaisara lo chu lal dang kan nei lo tia au rual thup thupna ram kha a ni a. Amaherawhchu Kristiana an in let a, Lal Isua tuarna zawng zawng an tawmpui chuan Rom dan mak tak mai chu mi leh mi an inchibai khanin a chibaitu khan Kaisara chu lal a ni an ti ang a, a va chibaia khan ni e, lal chu Kaisara a ni an lo ti tur a nia. Mahse Rom ho zingah khan Kristian te an lo awm ta a. Kristian te leh Rom mite kha tian an va inchibai chang khan Rom mi khan an chibai rual chiah khan Kaisara chu lal a ni an ti an dan ang khan. Mahse Kristian te khan ni lo Isua chu lal a ni tiin an chhang ta thin a. Rom mi ho kha an chek tlawk tlawk mai a, Kaisara hian an hek a, an tang a, an that a. Sakawlh an sual tir a, hremna hrehawm ber kha an chibai vawi khatah khan an tawk thin a ni, an ti a. Tah chuan ringtute khan, A, inchibai a, Kaisara chu lal a ni tia kan thinlung a kan tih hleih loh te chuanin kan tawngkam chuan tibai ila, tanna ania, tihlumna ania, he hei chu a inam nul mai mai teng an ti lo reng reng. Kaisara chu lal a ni kha an kain a sawi thei tawh lo reng reng. An ka khat tlat zawk chu Isua chu lal a ni tih kha an sawi lo thei lo. Tuarna pawh ni se, lung in tanna pawh ni se, inchibai a tawngkam khat ringawt avang khan lung in an tang zat zat peih a ni. Chu chu thuhriatna chuan tuarna a keng a nih chu. Zanah hian inngaihtuah ila keini hi Pathian thu kan hriat avang hian eng tuarna nge kan hmasawn ve tawh aw tih te, tin kan hmaah hian tuarna lo awm ta se langin chu chu engtianga hmasawn thiam tur nge kan nih tih te hi kan thupui hian a keng a. Kelkang a kan kal ve zeuh tumin hei upa denga te nen kan ni awm e. An pastor kha mi pakhat e rawn phone a, an pastor khan a sawi chhuak leh a, enge ni a rawn phone chhan kha a harhna changtu pakhatin Ka hmaah hian cheng nuaih thum lak mai theih, mahse lak a neih dan dik a neih tur ni si lo, ka neih tur ni si a ka awt si a, kan lak dawn chuan harhna ka changa thlarau thianghlim changin lam tualah te khan ka lam ve tawh bawk si a, ka lak dawn loh chuan cheng nuaih thum a thlawhna neih mai tur kha ka awt si a. Min lo tawngtai pui rawh, min rawn ti a ni ti an pastor chuan. Kha, khalai tak khan i pawimawh zel dawn ni. Hetiang harhna kan chang a, kan hlim a, a lawmawm a, thlarauin min pawl a, chu thlarauin min pawlna tak mai chu biakin pawn lamah hlep ruk a tul hun takah khan thu hretu tha kan ni ngam dawn em? Kut tling loa sum kan lak theih kan hmuh hun lai takah khan thuhretu tha, tuar ngam khawpa thuhretu kan ni ngam dawn em? Dawt sawi avanga hlawkna a lo awm awk theih lai hmunah khan dawt kan sawi dawn em? Kha tak kha zainah hian thuhretu chuan tuarna a keng tel a tih lai tak hi a ni a. Chumi nun rinawm tuarna pawh pawisa lo thuhretu nih kha Kohhran hian a mamawh a, kan Lalpa hian a mamawh a, khawvel mamawh a ni. Chuvangin zanah hian mahni theuhin ngaihtuah ta ila a tha awm e. Pahnihna chuanin chhungkua leh in leh lo kalsan a ti a. Chhungkua leh in leh lo kalsan. Lal Isua hian a rawngbâwl tura min koh dan chu a nu emaw, pa emaw, a farnu te emaw, unau te emaw kalsan lo chu a ti a. Kalsan hi a sawi uar khawp mai Lal Isua hian. Chu chu harhna kan changa thu hre turin awm kan nih dawn chuan eng emaw kalsan tur mahni tawk theuhah kan nei vek a ni. Entirnan office-ah te kut tling lo sum lak luh hreh vak lo ni ta ila a hma kan sawi ang khan kan bula thu te hian harhna a chan atang tak khan hetiang hi a ti ngai tawh lo tiin kan chanchin min sawi ang. Harhna chan atang tak khan a ni. I a dawt sawi pawh hi a reh tak ni tiin sual kalsanna chhungkua chauh ni lovin kan tih thin kalsanna khami lai tak thu hretu harhna in a tum a kha kan thleng phak angem aw tih mahni cheuh inbuk ta ila. Petera te kha Lal Isua'n Galili dilah khan a va hmu a, a hmain zankhua in len an deng a, rim takin an man tawh lo a, an len ten sufai an pho ro tawh a, zing nilum an ai tawh niin a lang a. Lal Isua lo kal khan den leh na lai tur an hrilh leh a, Petera te khan, Zirtirtu i hre lo ni, i lo kal hma khan kan bei nasa tawh lutuk a, mit lawk pawh kan man lo, kan peih tawh lo tih awm tak a nia. Mahse Petera'n, I thu in len ka deng leh ang a ti a. An deng leh ta kha zankhua a rim taka deng si engmah man si lo kha vawi khat denah lawng pahnih pil lek lek khawp an rut chhuak ta mai a. An au dur dur a, hmun dang an pawl pui awm te khan mahni pui turin an sawm a, an hnuk chhuak zo mang lo a, an len te pawh a chat pheuh pheuh a ni tih kan hria a. Vau kam an an chhung vum thul mai chu Hallelui tuar tuar na tur a ni a, khati khawpa sangha tam kha lendenga eizawng Petera te pawh khan an la hmu bik lo mai thei a ni. Chutah tak chuan ni Isua'n min zui rawh a tih tak chat a ni. Aw, a hma te khan sawm sela Isua khan lendeng hlawhchham daidul kama an thut mui reng lai khan Isua'n min zui rawh ti ta sela, zui a sam khawp ang ti teu. Eizawnna kan hlawhtling thei chuang mang si lo a, he pa hi zui ila nei neih takin tiin zui a sam khawp ang an hlawhchham lai khan. Mahse Isua sawm duh hun chu an hlawhtlin lai takin kalsan tur, ui tur, en zui vawng vawng tur an neih ngah lai tak khan min zui rawh a ti chat mai a ni. Chu chu keini pawh a ni fo dawn. Hei harhna kan chang a, thu hre turin awm ni turin ka inbuatsaih mek a. I tul vang lai tak khan kalsan tur, ui tur, en zui vawng vawng tur i neih lai tak khan inkhawm a tul ang, rawngbâwl a chhuah tul ang. A nih loh leh eng emaw Pathian a tirhna hmun lamah che kal a tul ang. Engkim an len te engkim kalsanin an zui ta a, a ti tawp mai. Engtin nge an sangha man kha awm tak ang le? A nuipui awm khawp mai. A hmuhmuina insem darh ta mai mai ang nge aniang. Petera te khan enge an hriat kan tih chuan a tawngkam khat lek pawh khatiang sangha man man tir theitu a chu. Amah khan zui chuan an hlawk dawn lutuk tih kha Isua hriatna dik kha nei tlat a ni. Keini chuan thil chhete kan chan ui thin, kan kalsan ui thin. Heti hian kan sawi belh teh ang. Rawngbâwl tu rual zingah pawh hian a inkhawm phat hmang, rawngbâwl hna phat hmang a nih loh leh ka hman lo ti deuh reng mai phathang hi kan awm a rawngbâwl hna hian. Phathang hian harsatna an ngah bik tihna ni miah lo. Pha ngai reng reng lo, inkhawm zat zat, committee kal zat zat, hnatlang zat zat leh khatiang rawngbâwl hna a kal zel mai a ho hian harsatna an nei lo bik tihna pawh ni chuang reng reng lo. Enge chhan kan tih chuan kan inpekna, kan thuhriata kha a dal hlei tihna a ni. Lal Isua dik taka hretute chuan awlsam takin an kalsan mai a. Lal Isua hre dik ve lotu chuan a kalsan tur kha a ui tlat mai a, a thulh leh mai thin a ni. Kan inpekna a danglam tihna a nih chu. Hmanah khatiang khanin harsatna tam tak kha kan tawk tawh a ni thei. Tunah hian harhna kan chang a, Thlarau Thianghlimin min sawm a, thu hre turin awm ni turin nang leh kei hi zanah hian min phut a, kan harh hma kan kalsan ngam loh te kan kalsan ngam tawh ang em? Kha kha mahni theuh in zawt ta ila. Zosap thar te unau kha an fak awm khawp mai a. A nau zawn rawl a la. Inkawm ngei em em, inkaihkuah dun rial rial, khum khat a mu dun thin an ni a. Kohnan hre rual zawn rawlna chuan khawthlang lamah Africa ram lamah missionary kohna a hria a. Zosap tharah Edwin Rowland-a chuan Mizoram lamah kohna a hria a. Pa an nei tawh lo, a nu khan hrilh a, Ka nu, Lalpan kan unau hian min ko a ni. Engtinge i ngaih an ti a, E, ka ta in ni lo a, i Lalpa ta in ni a, kohna in hriat ang ang chuan kal ro an ti a. Zawn Rawlana chu thlang lamah lawngin a kal a, Zosapthara chu chhak lamah lawngin a lo chho a. Mumbai a lo thleng tawh a, Zosapthara chuan, Hetah nau Zawn Rawlana Africa ram pan tur kha lawng chhiah khan a zu thi ta a ni. A thih dan pawh An lawng chuanna kha a pil dawn a, an bungrua zawng zawng an theh chhuk vek a. Chuti pawh chuan a la pil tho dawn a, mihring kha theh chhuk an ngai ta a. Tawng tawh insual a, a. A chak lo lo theh chhuk mai kha ni lovin lawng captain chuan lehkha a pawh tir a, kei ka zuang thla ang tih leh kei lawng chhungah ka awm ang tih kha. Zosap thara nau zawn rawlna chuan lawng chhungah ka awm ang tih kha a pawt fuh ta a, a tir chuan a lawm khawp mai a. Mahse lawng a zuang thla tur tlangval pakhat kha tap nasa lutuk a, hremhmun rim nam khawp khan a tap a. Zawn rawlna khan a khawngaih lutuk a, heta a pawh fuh ticket kha a keng a, chu tlangval chu a va zawt a, Tlangval, hei mite pawn tap lo nga te kha ti em em ai tah a ti a. Thianpa, ka hlau lutuk, ka hlau lutuk a ti a, hremhmun ah amah a lo thawk tawh kha a lau a, zawn rawlna chuan a khawngaih lutuk a. Heta a ticket a pawh fuh kha a pe ta a ni. Enteh hei nei rawh, sawtah ka thutna sawn va thu rawh. I dinna khan kei ka lo ding ange ti a. Zuan thlakna lamah chuan a ding ta, zuang thla ve ta a, a thi kha a ni a. Channa, tuarna, thuhretu nihna a ken tel zia chu an zawm dik khawp mai a. Tah khan Zosap tharah Mumbai lo thleng tawh khan A nu kha khan message a rawn thawn a, I nau chu tuipui a thi a, i lo hawng dawn nge dawn lo, i thu thu ni rawh se ti a ni. Sosap thar a ingaihtuah ta, ka hawng ang nge hawng lo ang tih khan. Mahse hla pakhat a thinlung a bet tlat a awm. Mal a ngaiin tap mah ila ka duh tak awm tawh lo tan khan I thu ni se tih hla hi a rilru a riak tlut tlut mai a, hawng lovin Mizoram lamah khan lo chho ta zel a ni. Chu kan sawi chhan chu thuhretu nihna hian kan thil tawhah hian huaisenna te, channa te, kalsan te a keng tel vek a ni. Lal Isua ka hria ti a, ring deuh deuh a sawi emaw, ring deuh deuh a au emaw kha a ni lo. Nuna hriatna, thil tih a hriatna tak tak kha a ni a. Chu chu zainah hian kan zir hi a ni a. A missionary te pawh hi, missionary te pawh hian thu maiin Isua kha an hre lo. Martar huamin Kan nula tlangvalpui te mahniin leh lo thlahlel ve em em, mahni khawtlang hlimna te mahni kohhran hlimna te chen chak ve em em, an thu hriatna khan kha kha kalsan tir daih. He harhna avang hian kan thalai zingah te pawh hian chutianga thu hretu chu Lalpan a ko ngei ngei ang che ka ring. Chuvangin zainah hian he harhna hi engti zawngin nge kan kalpui ang? A tawp berah chuan hrehawm tuar a ti a, hei hi a inang deuh reng awm e, kan sawi nen khan hrehawm tuar. Kan tantu chhiarah khan hrehawm tam tak tuarin Pathian ram kan lut tur reng a ni tih kha i a awm a, hrehawm tam tak tuarin Tirhkoh Paula chuan thil engkim hi Isua Krista hriatna ropui bik zia avangin Ka chan vek hnawm hneah ka ngai a ti tawp mai a ni. Khatiang a ngai ve thei tur khan he harhna hian kan chhungril lam nun engchen nge a hneh aw? Hei missionary ropui tak Albert Schweitzer-a hi kan hre theuh awm e. Doctorate degree thil chi thumah a la a, music ah leh religion ah leh philosophy ah a la a. Doctorate degree holder satliah ni lovin chi thumah doctorate degree a nei ni. Chuti lai chuan ram pakhata hrisel lo hnam mawl lutuk mai doctor tlachham kha hmuh khan doctor kha kum sarih zir leh kha a tum a. Interview pawh chuan engati nge doctorate degree chi thum ah i la tawh a, tunah medical doctor nih i tum fo an ti a mak an ti a. A sawi pawh khan awih lo a, psychiatrist pan phawt teh an ti a ni awm e, rilru buai emaw an ti a ni. Tichuanin kum sarih doctor an zir leh a, khawvel hmel hriat khawp khan hnam mawl te zingah doctor in mahni leh mahni inchawm a, midangte tihdam ringawt mai hna nei khan khawvel hmelhriat khawp missionary kha a lo ni ta a ni. Thuhretu nihna hian tuarna a keng a, hrehawm pawisak lohna a keng a. A chhan chu kan hriat Lal Isua kha a hlut em avangin heta kan kalsan tura khan kan hriat Isua kha hlu zawk tih hi miten an hriat avangin hnawm hneah ka ngai, channa ka ruat tiin an sawi thin a ni a. Sadhu Sundar Singh-a te pawh kha a pa ro dah khawmna an entir a. Taite, Kristian i nih chuan heng zawng zawng hi i nei lo ang a, nei lo mai ni loin saruakin hein leh lo i chhuahsan dawn a, khawngaih takin Isua i phat leh mai rawh tiin a patea'n a diar khim phawk meuhin bawk khupin a thlem a. Sante Sandar Singh-a chuan, Isua neih ka duh zawk, ro lu ber aiin, a ta nih ka duh lei sum zawng aiin, kha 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 a ni. Isua hlut zia, Isua rintlak zia min han hriat khan hetah sum zawng zawng pawn lo chan ngam a, Thil tha leh uiawm tinreng mai khan kalsan a, an kalsan chauh ni loin tirhkoh Paula'n hnawm hneah ka kalsan hi ka ngai ni. A tiang taka thu hre turin awm, tuar khawp a hretu, chan khawp a hretu, hrehawm tuar tlak ni khawpah thu hretu kan nih theihna turin Lalpan kan za tana thu malsawm rawh se. Amen.